ka thuma hroi ka ron thlak dona ka channel a hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam Peter tiang ran chi te dragon ti te ka ron tel tho to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo thon thu I la si pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngai thlak tur ka da tho boka chu ba ka tuna tang chuan thon thu zir tir nei tha no pangte zual ngai thlak ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan dibik neya thon thu ka ron chho thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel dona chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu thon thu chi sang sang no panga tanga pui tlen thleng ngai thak tur ka ron post do rem don boka chuanin I mai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo metla chuanin ka thon thu ron da thar te I lo mai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha do te po don rang a chak om bok ani le kalom le voin me di thum hi ka birthday ni wangin thon thu special karon thil don chu ni chu kan thon thu ngai thak tur chu sakol that tu ti ani malai hian nu pa hi an oma an ri thei em maya apasal chuan thing mangin bungbel asiam thina chu an ei zon na ni in ma taka atho tana tlai tak thlengin a thok thina ma se chu tiang thinga tanga siam te chu amana tlom hlom em mai boxia chumi wang chuan eng angana sign thok ma sela an ei thok chuak a thok chuak trok chau ani chumi te nu pa chuan fanu dum tak pathum an neya an vai mei chuan an hmel thain an nal em maya an nu pa chuan an fanu te chu le kha zir tirna le an moi pui tur thomhno le na turin poisa an nei lo wang chuan shom an ti thei em mai thina ni ni kha chu mi re thei tak te kong khar bula chuan tlangwal pakhat hmel tha tak mai hi asakor tha tak mai chunga chuangin alo kala an hena chuan an fanu hmel tha tak te jinga pakhat chu leya aron dil ta aron dil dan te top chu nula te pa re thei tak mai chuan mak ati hle maya tlangwal hena chuan kara thei le po ani mai thei ma se ka fa te hral du tur khop chuan ka re thei love ti in alo changa chu vele chu tlangwal chuan alo hnial ani chuan tha avo tamaya apa chuan an hnial ve hle na a topa chuan afanu upaber chu kaltir mai arem ti ta aya poisa tam tham tak mai adong bokani tuna chuan pa ber chu a ho sakta ka wang chuan thinga tanga bungbel siam ti vel chu cholsan atum ta ma se nu pui chuan ama anga a tholai chu tho chun zom zel turin alo ti ve ngar thunga ti chuan ama an ha thong chu a chun zom le ta ni atuk maya chuan an kong khar bula chuan tlangwal pakhat hi alo kal le ama mi ai po chuan a mel thazok hle le ngala asakor po ama mi sakor ain a thazok boka chu tlangwal po chuan ama nia mi ang chuan a fanu pakhat zok chu leya aron dil vele chu vele an pa chu tap ta hok maya ama nia thil thleng duam lo tak mai te chu tlangwal hena chuan a hril ta veka ma se chu tlangwal chuan khongai mel po apulova a fanu chu adil lui tlat maya a phal lo ani vai chuan tin a vo zui ngal zat mai boka pa ber chuan a hlau hle maya a topa chuan a fanu pahni na po chu a hral le ta tlangwal local masazo khan poisa tam takha a pe ania ma se tu na mi phei hi chuan a ai tam le zual a pe ani tuna chuan chu pa chu a hausa to hle mai ma se anu puilung oina ti in ana tholai chu a tho chun zom le a bungbel te chu thingmang chuan asiam le ta ni atu ka chuan pa ber chuan na alo thole lai tak chuan tlangwal mel tha em mai a mu to zonga mel tha ber mai hi alo kal le ta a chuan la sakor la chu a mu to zonga sakor na le tha ber mai hi ania he tlangwal po he na fanu no pang ber chu a ron dil vele a chu pa khoi thlau tak chuan ama ang bok chuan a fanu la nei chun chu
a then le mai angai don ta a thin lung chu a ke som lo chawa chu tlangwal chuan poisa po na me lowatam a pe boka a lo ho sa te em maya ma se an ina chuan lo pang om lovin an khos rei lo hle mai rei lo te chuan fapa an nei le ta an fapa chu anuam sa theng perin an enkol se liana ni khat chu an fapa chu a sikul kalna a in fiam pui pakhat ne chuan an in hniala a in hnial pui pa chuan deuh so fahran me hian ha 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 ipa hi engtik lai po ho sa tura ingai ni mo tuna chuan pa ho sa takani to a adikalom ma se I u me che pathum te a hral ho sa ni kha ati tamaya chu thu chuan chu no pang chu ati som hle maya ma se chu thu chu ina a hon nu po chuan engma soi chuak lova a ril ruwa avong tlata a puitlin hun a ngak taran mai ni alo puitlin vele chuan anu le pa te bula chuan kalin a u te chanchin chu hrilvek turin atita anu le pa te chuan a u te chunga thil thlendan maksak tak tak te chu avain an hrilta veka chu tianga ni awanga lo ho sata an ni thu te po an hril boka chu tlangwal chuan tuna chuan ka puitlin veta ka u te ho chu zong tura chuak a thain ka hria an mani chu zong muin pui po ka pui theiba na malmin somula ka kalchumin phalsak ro atita a anu le pa te chuan malan soba ti chuan a u te zong tur chuan a chuak ta ni relo te a chuan in pakhat omna hi awathlen ta hlol maya a chunga chuan u naw mi pa pathum te hi phekhok lukhum le chabi wang hian an loin hau boi na samaya tlangwal chuan enga tinge heng thil te hi in hau chiam lu tur khopa hluan niam ni avatia una pathum te chuan atu berina mo o phekhok khoyang emo min daro ati chuan chu phekhok chuan a om du na taka ada ngal theya tuemoin o lukhum min thukro ati chuan lukhum chuan thattakena thukruwa tuma nan hu thei lawang chuan chabi hi chuan eng ang tala po a hong vek the ni ti in an lo hrila chu tlangwal chuan chung thil pathum te chu ama tan a ot ta hle maya leya adil ta a amana tan po poisa tam tham em mai pek a pek tur thu a hril boka ti chuan u naw te chuan phekhok lukhum le chabi te chu an hral ta aman te chu adin sem ta ni tlangwal chuan chung thil pathum hlu tak tak te chu a sakor sedel beka chuan ata kalta ni ina tanga alan theilo vele phekhok ne la chuan o phekhok ka u po ber ina mindaro atia chu vele tlangwal chuan lal in a mu to zonga moi ber maya a omti a hreta ngala a u meichia chu biak adu thu a soi ngala ma sel lu chuan una pa anei lova chuwang chuan mi khwal hriat ngai lo ti boy ni adu lo thuina lo chang mai sia tlangwal chuan reingel a chanchin ngi thlak sak tura angin nu chuan lal nu chuan a rem te veta chuta lal nu chuan alo ngai thlak saka adik mel rewa a hriat awang chuan a una pa ang chuan alo lom ta engtin nge a omna in thingmun cha takina hwal vel chu aron mu thei ti po a hrilova a hanzo chuan anaw chuan a magic phekhok nei thu chu alo hril ta ngala ni chonu lama lo ni chuan lel nu chu aron trap ta thut maya a una pa chuan engin nge ti boy ti azo ngal vat boka lel nu chuan oile enge kan ti ta kang ka pasal hi sangha terel pa dia zanre ei tura lo ho huna alal ina mishing ron muni vai chuan a thin rim na sa hle don ani tin a trap le a anaw chuan magic lukhum ane awang chuan lau lo turin alo nem vata relo te chuan sangha telal pa chu athuron petu tam tak te nen chuan alo thlengta lal in chunga chuan thin rim mel em mai hian alo luta akonga lo om piang mai chu aron petin aron chhir phei vela chuti pa chuan lilir heta hian mishing thi sen rim ka hriania heta hian mishing thi sen rim ka hriania ti in rak thak tak hian a au teng chuai maya lal nu chuan a thei to pa a thleng nu chuan in bol turin ati thei ta rama a in bol zo chuan mishing ruang am ron nei le in tlangwal mel tha em maya alo changta a zanria chu a e kham trep tong tia chuan anu pui chuan heta hian ka una pa putala achunga engei tiang ti in na zota sangha telal pa chuan ichunga kangil nei ang bokin achunga po kangil nei ang
ama chu heta omani chuan lo chuak sela atia chuta chu tlangwal chuan a in ti bo theina lukhum chu a phoka a ronin lanta lalpa chuan moinai tak le that takin a lo loma adam chung zonga alal inna cheng ve tur chuan a som ngal boka ma se tlangwal chuan u mi chedang pahni anei thuwa changin a som na chu alo hniala kalle ngal mai tumta akal don chuan sanga telalpa chuan anupui una pa hena chuan phulip hi apeta a la om itoka min mamona inei ani phat chuan he phulip hi lala sanga telalpa min ran puiro iti don ania atia ti chuan tlangwal chuan phulip chu ai pa chuan a thuna akal ta ni chuta ai patang chuan a magic phekhok chu la chuaka o phekhok ka farnu pani na ina min hroiro atia chu vele a farnu pani na chenna lal in moi em mai a mami ai po moi zo ka chuan a thleng tangala a u pasal chu beram telalpa ania ani chuan a unau pathar anupui unau pa chu duat takin a lo mi khwala tlangwal chu akalle don chuan beram telalpa chuan beram hul hi apea chuti pa chuan tanpui ngaya I omte ni chuan kapui theina che a omani phat chuan he beram hul hi la chuakla beram telalpa puina idil ton ania ti in acha ngal ani tlangwal chu a magic phekhok pui na mangin a farnu no pang ber chen na chu a thleng le ta a farnu no pang ber chu a ma mi te song song ai po moi le ro a in chu moi le ro pui lal ina chengin avamutani a pasal chu parva telalpa hi alo nia a kalsan le don chuan parva telalpa chuan savamul hi apea a hnena chuan din hun hloma te oma kapuina imamo ani don chuan he savamul hi la chuakla o parva telalpa min tran puiro iti don nia ti in alo hril vele a amak pa pathum te chuan a magic boot chu tha an lo ti theu maya an vai me chuan million telalpa ram chu abut mang chuan kal nge turin an lo ron hloma a ute pathum an omnalal in ro pui tak thewa him taka a mu loma wang chuan an pasal te thuron po chu ti adu ta ti chuan a magic boot mang chuan ram alakal ngai lo na chuan akal ta ni relote a kothlera akal lai chuan million teramalal pa chuan fanu million mil thatak mai anei thule a fanu chuan a pasal tur a thlang du ni phat chuan ami thlan chu anei tir tur thu an soi chu a hret ta hlo maya chulal fanu chu a mela that em awang chuan a omnalal in kalpel tu re te chuan chulal fanu mel thatak mai chu a omnalal in tuk vera alo dak lai an mu fu mial be sein hoi cholo chuan an kalpel ngai reng lova chu million lal fanu chuan chu tianga an mu chak em mai han ni rang mai chu aning hle maya atopa phei chuan atuk ver bul chu ron hoi chomi alova ron kalpel tu chop lo chu tu ma dang pasalatana ane don lo thu soin chia acham ta hial maya chu thu hria chuan tlangwal chuan anga event ta veu maya ti chuan asakor chunga chuang chung chuan chulal in chu apanta ngala akalpa chuan leilam deuh chu leilam chau chu en tlata lalfanuin atuk veratanga alo thlir reng lai po chuan voi khatte ma a hoi cholova lalfanu chuan chu mi kwal tlangwal mel thiat lo mel tha em mai adu ang hriani om taka local amu chuan alom ta hle maya lalpa in alo hriat chuan lalin chunga local turin thu apeta ngala in neina turpo bot sei ngal turin thu ape boka ani nei zo chuan million lalfanu chuan apasal chuan aro hlu te chu beka akengani ti a hreta an hlutna theu te chu pasal zota ani chuan lo hril zela chung athil nei zinga chuan lalfanu chuan a chabi chu anga event bi ka lal in chunga chuan pindan pakhat hon ngai reng lo a om thu te a hrila chu pindan chunga chuan sakol hlom tak mai tha ani vele alo harle thin a om thu te amit nge mu achak thin zia thu te a hrila chu chabi manga chulai pindan chu va hona sakol chu va endek tek chu a rotta nima sela pasal chuan soiphur pui chu alo tum hau lo maya inti hlimnan chuan a hlom ma ni in a hriani ma se ni khachu lalpa le a thui hroi te den sapel turin an chuaka chuti lai chuan
lel fanu chuan chu magic chabi chu akeng tel lo ni ti hriat chuan alom em maya ti chuan chabi chu la hon phal reng lo kongka chu ahong ta chu vele sakol chu lo zong thovin nang nge hi ni kalo nga chu tin atin riam tak chuan na ron man tamaya apa le pasalte an ramwana tanga lo hole chuan lel fanu lo bo de me thu chu an ron theta an mang ang ta hle maya tu mana omna the box si lo lel in chung zong le lel huana te an zon hle mu po chuan an mu box si lova atopa chuan beidong takin sakol an khungna pindana chuan an vakal ta lel fa pa chuan a magic chabi chu a hrengal maya ma se a chung la chu a lo ro khiau mai sia la chu sakol chuan million lel fanu chu lo tan bo pui do dei mai hi lo nia ti chuan tlangwal chuan a magic boot chu a mang tangkai le ta relo te a lel fanu kianga chuan a lo thleng ta sakol chuan lel fanu chu tuipui kambula puka a lo thuk ruwa ei tur zong in a lo chua san lai takhi a lo nia chu million lel fanu chuan a pasal a han hu le chu a lo lom em maya a mu le ngai po a lo ring to lo hial hi a lo nia chu puk chu chua san ngal mai hi adua ma se a pasal chuan hetiang din huna tur hian thil itia ke chuan ka hroi chuak thei ke cha ma se ka ngai dan chuan he sakol tha tum ve re hi ti tur ni in ka hria a lo let le huna chuan a dam re na thuruk te hi ishe chuak mial mai the sin atia ti chuan lel fanu chuan sakol lo let le hun chu a lo ngak ta a lo ho chu ta a lo hong tak ve le chuan sakol chu a dam re na thuruk chu a lo zot ta ni sakol chuan chutia lel fanuin ama anga even ve a hria ta wang chuan alom hle maya a zo na po chu a chang ta ngala kanun da chu tuipuya a oma tuipuya chuan thingrem a oma thingrem chunga chuan lunga oma chu lung chunga chuan parwa a om le a parwa chunga chuan a tui oma a tui chunga chuan bati a om le boka chu bati chu a thi huna ke po ka thi ve chawang ti in alo hril ta ni chutianga a hril chung zong chuan lel fa pa chuan lukhum mang chuan alo biru char hi alo nia sakolin a soi zong te chu alo ngai thlaveka sakol amu thil ve le chuan tuipui kama avading hala o sanga telal pa min tran pui ro atia a soi pa chuan sanga telal pa pe phulip chu a han phor chuaka chu vele sanga ama ka tam hi ron chuakin enge du an ron zota ani chuan tuipui monga thingrem om chu lak chua sak turin alo tia ani chuan chutia ang thingrem an mu ngai reng lo thu an lo hrila ma se tuifin riat ngafung lorin a hriat an rin thu an hrila man mo takin chu sanga chu an kova ani po chu local ngala ani chuan ni chin mai a mu thu a hrila ti chuan sanga zong sok te chu laturin a rual chuan an kalve ta ngala relo te thingrem chu tuipui kama chuan an ron na chuak ta a lelfa pa chuan a magic chabi mang chuan olsam takin a hong ta a chunga chuan lung alo oma chuta lelfa pa chuan ai patang chuan beram hul ala chuak le o beram pa telal pa pintran puiro a hantia chu vele beram parwal tuipui kam koi ti ta tang chuan local ngala chulung chu anlu le ki chang tak te chuan an sitaru prup maya relo te chuan lung chu an ti ke ta a chunga tang chuan parwa hi alo chuak ta ngala chuti lai tak chuan sakol chu amuthil na tang chuan ron hara dam lo riau hian a in ria lelfanu hena athil hril zong te kha a hre chuaka ama tha adu wanga zota roman na siama angai ta ti chuan lelfanu tha tum chuan a hreipui chu a chu ta ngala chuti lai ve thung chuan lelfa pa chuan amak pa pathum na in apek sawa hmul chu la chuakin parwa telal pa min tran puiro a hantia chu vele parwa tam em mai hi lo thlokin chu parwa lunga tanga lo thlok chuak chu an nang chinga an potsom ta vek maya sakolin lelfanu chu amana asa don la tak mai chuan lelfa pa chuan parwa thita chunga tang chuan atui ala chuaka atui chu tike a chunga bati chu a chem hlum ta ngala chulai tak chuan sakol chu atluwa a thil ve ta ngal boka lelfanu po chu nalovin a chuak theita ani
lelfa pa chuan million lelfa nu chu apa lel rama chuan a hroi ho le ta lelpa chuan roi ro pui takalo buat sei saka chu roi chu nitam tak chung an the ta ram chung mi zong song mai chu sakol athi ta ka wang le an lelfa nu alo le wang chuan an lom em maya lelfa pa chu aram chunga chuan na satakin an faka tun thleng po hian an la faka ni chu lelfa pa chuan sakol lu chu alak ba ka amei mor chu a hlep tel boka alu chu lalpa apea ma se amei chu aman akol thunga chu sakol mei ranga po chu alen em wang chuan lelfa pa shen loi tham ni in akwalin an siama lelfa pa chuan a hreng ta ni khat chu awang vel chuan sakol mei mor a shen lai chu a hrual mai maya chu vele alo thang tan ta maya alo thang lian zela alo sang zela million telelpa aron chen don ta maya ma se million lelfa nu ai chuan na satakin a sang in alian ta zok tho ani chu million zinga lian tak alo ni ve ta chu amak lem lo ve tun thleng po hian an zinga chuan alaming thang nge yang le kha zong kha ani ye